Biakna Thianghlim chhiar in ngaithla ang. Psalm number 23 na chhiar ang. Lalpa chu vengtu a ni a, ka ti chak lo ang. Ani chuan lo bet thleng dup hmunah te min bawh tir thin a, zawhna tui kamah te min ruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te min ruai thin. Ani, thihna hlim khawr ram zawh phah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a, i dal tum leh hian min thlamuan thin a ni. Dotute min hmuah ka hmaah hian dawhkan min hmuhsak thin a, ka lu hi hriat ka thih tawh a, ka nauah hian a liam reng a, Mathei lovin chhan leh ngil nei nei ka dam chu zawng hian mi zui zel hlak a, tichuan Lalpa in a inkhawp in thu ka chhiat te Pathianin zan kan hman ni sawm chu ṭha rawh se. Amen. Psalm 23 na thu hmangin zan inchhung Pa tur tu leh ngai la. Lal tutum kan hawi vek a ni tawh a, tin kan programme in a a huam chin kha chu ni zan kha a nia. Tuan thlarau programme a nia, free sermon. Ram lama hawi thei kan ngai a, tichuan tuna kan sak tur pawh lal tutluk chhung khum vek lal tutluk vek kha a nia. Kan lo ram a sik a, helai hi rilru lian a nih avangin helai kan chang thei a ni. Lalpa chu mi vek tur a ni a, ka chhan tur ang. Sam ziak dawi Davida a nei a, Davida fapa hna a ni kha. He khawvelah hian mihring tam tak kan awm a. Chung zingah chuan mihring hi chunglam thenna danah chuan chi hnih chiah an then a. Pakhat kha chu tisa mi an ni a, pahnih kha chu thlarau mi an ni. Khawvel mi tih zawng kha chuan sawi dawn ila sawi tur then dan tam tak a awm thei ang. Mahse. Tisa mi leh thlarau mi in min then a, tisa mite reng reng chu anmahni in an inveng thin a. Anmahni an inveng a, anmahni an intithianghlim a, anmahni an intifel a, anmahni in an inenkawl a. Thlarau mite ve thung erawh chu anmahniin an inenkawl lo va, anmahniin an inveng lo va, vengtu leh enkawltu an nei a ni. Chu mite chi hnih chu khawvelah hian an awm a. Jeremia buk 17 ah khan engtin an inhrilh kan tih chuan, Mihring ban chakna ringa Lalpa hawisana thinlung neitu chu a ngan che dawn awm rawh se. Ani chu thlalera dim buk to ri reh ang a ni anga, chi leilung tuma rual loah chuan a cheng zawk ang, a ti a. Khatah kan fiat a min hrilh chu lei to thing min hrilh a, thlalera dim buk to min hrilh a. Chu thlalera dim buk to chu enkawltu a nei lo va, phuntu a nei lo va. Phuntu leh enkawltu a neih loh avangin fur ah hi chuan a duh ve viau, mahse khawlum lo thleng a zo lo, a vuai zel a, a hnah tla a, rah chhuah theih loin a awm zel. Changma chuan chang sarih thla ah Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa tih erawh chu eng a thaw le? Lui kam a thingphun, tui kam a zung kai, khawlum lo thleng pawisa lo, rah thul chuang lo tih a sawi leh a. Chu chu to a ni tawh lo hun a ni. Chu pawisa ziaktu hian Lalpa chu min vengtu a ni tih hi amah vengtu Lalpa a ni tih a chiang em em a. Chuvang chuan Hlawm. Harsatna te, manganna leh hlauhawm pawh hmachhawn dawn mah se, mahni ven venin veng lova Lalpa venna hnuaia awm tih hriatin a thla muang kan a ni. Pathian thu nawn rawh se. Heti zawng hian sawi ta ila, mi pakhat nen kan tih tia mi pakhat chuan Kohhran in min veng tuan nia sual laka min veng tuan nia a ti a. A sawi te ki lam ka ka hrethiam lo chu ni hauh mahse Kohhran in min veng tu atana kan hman chuan Kohhran ho awm lohna huna kan tang hnem si a. Chu chu kan ram nun dan a ni a. A tak zuk pawh pha miah lo hin thla a lem chin a chiah tawp hi kan ramah kan tam em em mai. Phai lama an zin anga vaileng te an pel chiang a, vengtu atan kohhran an hman chuan an vengtu kohhran a awm tawh lovang an tei lup lup dawn tihna a ni. Anmahni leh in vengtu atan YMA an hmang a nih chuan YMA rawhna hmuna an thlen em anmahni in an tei rum rum a, vengtu an nei dawn tak lo. Vengtu atan NGO political party an hman chuan NGO te political party te awm lo hunah vengtu an nei lo ang. Mahse, Lalpa mite ve thawm erawh chu Mawthei khawvel thil zawng a zawng, maw leh eng emaw zawng zawng a awm tawh loh hnuah pawh min vengtu Lalpa kan nei a, chu chuan kan nun hi nitin min kal tlang thin a ni. Hallelujah! Chuvang chuan, chuan nun chu Davida hian a lo va hmu chiang em? Lalpa min vengtu a ni kan chang lo va. Chhungrin nun zawk pawh ram pan lawi vawi a duh tawk an dang a kan tam khawp mai a. Zan chawp darkar chuan vawi a lawm ber a khum zawh a tum a, kan khum zawh hman em ang chu maw. A pawn lawi zawk thulai mi a phak tawk a thup Pathian rilru zuk pawh pha lo pawn lawi zawk chu ka tam a. Mi pakhat nen kan tih tihna ka sawi leh ang a. Tihian a ti a ni. Kei chu pawm si, ka rawngbâwl ve na ber chu pangpar khawi hi a ni ti a. Pangpar khawi hi a ni a. Pangpar ka khawi hi chuan ka inkhawm vek loh pawn ka nei a tha em em a, nuam ka ti ve em em a. Pangpar khawi erawh hi chu ka thlah thlak mai lo a ti a. Pangpar khawi leh biak in tihfai lam chuan nuam a ti em em a. A phur em em a. Mahse chawlhbiak dar a lo ri a, pangpar khawitu leh biakinn phiattu kha chawpke dar pawh a ni chuang lo. Biakinn tifaitu kha a awm tawh miah lo a inkhawm a inkhawm lo tih an hre ngai lo. Hei ka rawngbâwl ve dal ka tih tur chu a ni a ti a, a sawi zing lutuk a ka ngei deuh a. A ni maw? He lai biakin biakin a pangpar i khawi thin a ropui lo ka ti lo. Mahse maw? Eng chen a pawt ah hian biakin ah hian pangpar khawi mah la, i chhungril a khawvel par mawi na in hmun a chan a, lili par mawi i suai khawi chuan lo chuan hremhmun a i tlak rui khawp ang ka ti. A tla ngei ngei lo. Biakinn hmuh theih hi eng ang pawn ti fai phiat fai mah la, nangmah thlarau biakinn zawk in i taksa i chhungawm thlarau thiam an biakinn zawk a kha khawvel ina tih hnawk a, khawvel ina tih bawlhhlawh theih a, i lawm reng a nih chuan engmah a ni chuang lo ka ti a. Titau chungin haw a va inngaihtuah a va inngaihtuah harh na a, he poem si kha van thiam ta ka ti ta a ni. Chhungril nun pawh pha lo pawn lawi a rawt mai sakhuana anga ke pen a rawng bawl na hi vawinia hian he sam ziaktuina a ziah dan ah hi chuan ti sam mite vek an lo ni. Chutiang mite reng reng chuan mahni an inveng a, vengtu Lalpa nen an kawl pha lo. Chuan thlarau mite ve thung erawh chu an vengtu Lalpa a nih avangin Lalpa hian a enkawl a, Lalpa ven a hnuai an nun a tuluk thin a ni. Pathian chuan hmu rawh se. Chuan Lalpa chu min vengpui. Kawng tam takin helai ber hman puai sawi tur a awm. Ti zawng kan sawi teh ang. Duh leh kan thleng kan tawp kan thleng lo mai anga tan khat chan ve kan zawh hman lo leh. Lalpa na ve ti kan ni tih kan intheihnghilh lo ka duh khawp mai. Kohhran ho te pawh Lalpa na ve ti kan ni tih kan intheihnghilh lo ka duh a. Mimal tin kan nunah pawh Lalpa ven him Lalpa ven ti kan ni tih hi kan hriat ka duh a. Khawvel danah chuan a lal a te lal lo ten an veng thin a, mahse thlarau danah ve thung erawh chuan lal ber khe a mite min veng turin a muhil ngai lo a ni. Engvangin nge min ven kan tih chuan a ro hlu ber te kan ni tlat a ni. Pathian chu an rawh se. Vawk chaw i pe a, i vawk chaw bel kha vawk chaw bel a nih tlat avangin pawnah I pe zo a, i theh thang leh mai mai thin a. I duhna hmun apiang a i theh thang a. Mahse vawikhat chu i vawk chaw pe kha huan a lunghlu kut tum tiat i zuk chhar a, vawk chaw bel ah khan i dah ta mai a. Ni dang a tawh lo. Kha vawk chaw bel khan pawn lamah huan au takah bo theihna tur leh khami pawn lawiah khan a awm tawh lo, i dah tawh lo. Engvang nge? A vawk chawpel lam kha thar ta viau a ni lo. A chhunga lunghlu zawk a lut avangin kha chhunga lunghlu khan pawn lam hmuh theih pa tak vawk chawpel kha a tunu thin ang hian nang leh kei ngei pawh he kan mihring nihna te kan miphu hrim hrim hi kan hnuat lo a, mahse kan chhunga awm Isua Krista zawk hi vania neih that ber a nih avangin Chu vailia nei that ber Isua zarah Lalpa in kan hmu ta a ni. Hallelujah! Chu avangin Lalpa hian nang leh kei lo hi min venhim tur a lo nei hauh lo. Enkawl turin nang leh kei lo hian inchuang lo tih chu kan hriat ka duh khawp mai. Ka mang anna hian van hi an che thin a ni tih hi Hmuh theih lo man vawi tam tak mi ruai a ni. Ka mamawh hi Lalpa hian mi pe a, keimah avang hian ka tawngtaina avang hian mi hausa a tei vawi tam tak Lalpan a khawih a, doctor te a khawih a, mi thil ti thei tak te hnenah Lalpa in lar thin a ni. Pathian chu an awm rawh se. Sawi tur hi a tam ka ngah reng khawp mai. Helam hawi zawng sawi dawn phei chuan sipai lal te pawh khawih a, mi hausa Aizawl a hausa ro kap lo deuh te pawh khawih a, ro kap lo deuh te pawh Lalpa hian a khawp mai. Vawikhat phei chu Pastor ni lo tai lang chuan Addict Center khawmi World Bank Road leh Kulikawn Road intawhna lai tak Tuna hotel te kum building lian pui an sakna khumi thlang zawl chiah khu nuai 50 pan phal lo a nia. Center atana min rawn pe tawp tawp a. Mahse center ka din loh avangin pastor hna ka thawh tak avangin chuan ka hawi theih ta si lo va, ka return leh a ni, ka pe let leh a ni. Pathian hian vawi tam tak min ngaihsak a, min enkawl a, min hmangaih bik tih ka hre tawh tlat a ni. Hallelujah! Unaute u sawi tawh chu, van rohlu nangmah awm tih hriat a, Lalpa mi ni tih nangmah i chian tak meuh meuh chuan khawvelah hian Pathianin a hmangaih bik zia che tak a ni hre tawh a. Pa pakhatin a ti a lo. E, kei chu ka ngaihtuah fung a, mi te hian van nei thei em mai, mi ni ve mai ni ka duh a ti a. Ama lam kha van buai ti ka ingai, mi lam kha van nei tih ka ngai tlat a, mi ni ve daih a duh tihna a nih chu. Mahse, kei chu ka ti thin, midang ai kei chu Lalpan min hmangaih bik ka ti tlat a ni. Hei Lalpan kan inhriatna atan a duh a, midang ai min hmangaih bik, min enkawl bik tih hret theuh ila, chutah tak chuan a hmangaih fa ka nihna zawnah leiah hian Lalpa ve min kan lo awm thin a lo ni. Hallelujah! Chuvang chuan Lalpa chu min veng tu a nia, ka tla cham lo ang. Enge a tlak cham loh tur chu? Chinin a sawi theih kawng kha chin ka sawi ang. A tlak cham lo tur pakhat nak pawimawh ber chu amah Lalpa hi a ni. Lalpa ber min a tlak cham tawh chuan a ngaihdam tawh lo. Lalpa i tlak cham lo a ngai. Engvangin maw? Vawiin hian ka ti a, Aizawl a mi hausa tak tak an tam, concrete building ropui tak tak an sa. An sak tel thei lo chu a chhunga chen nawmna. An sa tel thei lo. Mahse ka tia kei ka ngaihtuah thin a, Pathian nena len tun hi chu a van nuam em ka ti a. Miausa ho ten vawksa inrinnia engama hmain kei 15 an ti nghal a nia, an order nghal a, keini thlahlum takin kei chan ve sa kan ti a, inah lo tak hi kan nia maw? Kei 20 bawr vel kar kei chi chan ve va tih te hi takin kan hmai hi a uang miah lo. Miausa ho chuan vawksan an ti a, mahse maw a thau an ei theih mi lo ni an ti em mai. Keini chu kan ni lo. A pa hi a awm lo kan ei kui vek a ni ber mai. Kan lei ang ang hi chu maw chhim pawh lei thei lo. Vanneihna chi khat chu ni ve hrim hrim a ni ka ti a. Khum dum lutuk mai, khum nuam lutuk a, a dung leh vang in chen thlap tu zawng zawng pawh mut theihna khum a. Puan lah chuan sawi an sawi a nem an nem zia chu maw a. Beram hmul ni awm tak han nek nuah an nek pawh nuam em em mai, zai nuam zet mai an si kha. Nuam takin an mu dawn ang an tih lai an mu lo. An let an let an khum a, zan khuaiin an hui pup pup a. Keini te ve thung chu kan sin te ka ngaihtuah rin a, kan rizai te kan blanket te hi a bal that ve tehlul. A bal le bal lo lam pawh an ngaihtuah lo. Zinglam dar sarih te mumang hi kan nene kham a kan hre thuai. A van nuam em ti lo. Heng zawng zawng te hi a nihna takah chuan miin Lalpa nen a hun a hman vang a ni tlat a ni. Hallelujah! Lalpa tel lohna chuan bil tik a nuam zo lo va, sum hi thlamuanna atan a lo tling lo. Aizawl zar kawt a pahusa pakhatin a sawi kha, a thih dawnah a pawisa neih zawng zawng kha a chhungte la vek turin a ti a, an la vek a, dah khawm ta nia hmuh turin a hmuh tur an dah vek a, a en a hawi kual a, aw keirawl chhuah zanga ka thaw chhuah ka pawisa zawng zawng te hian darkar chanve tal ka duh an paten thlamuan an inpe thei lo em ni a ti a. Mahse, a ti a, awmzia a awm lo. Amaherawh chu maw, nang leh kei, Pathian dang rawn daih kil kar a mi, a inhmuh nghak mai che mamui riak hi, vawk chawpe leh chawpe in ṭawp mai hawla maw? Na duh tawh lo ma si chu a sa ei thin. Khuasar atan pawh tisa ka ngai hlir a, sinheh hnuai mai che na thei kil zui te hi. Lalpa ber kan tlak cham lo avangin retheihna hmunah pawh, lungngaihna hmunah pawh, hremna hmunah pawh kan khawsakna te chu vanah ni a lo thei ta a ni. Hallelujah! Chuan Lalpa venna hnuai awm leh ka thawk e. Lalpa chu min veng tawh tia kan la cham lo vang. Lalpa i veng tawh tan min a man tawh chuan Lalpa i a tla cham lo va. Ka duh em a hi. Aigupta rama Israel mi kan awm lai khan Pathian Mosia a tir a, Ka mi lai bawk ta rama nu thei zia ka bia a, hawi chhuak turin mi kal tur a ni a ti a. Mahse Mosia chuan a hnial a, a chhan chu tawng ban mi dang awk a ni a, chuvang chuan Aigupta lal Faroa kha a fimah phei chuan a a hmangaih a bialnu dik sak tu kha a ni a, hmuh pawh a reh viau ang tih a rin theih. Mahse a hnial thei lo. Pathian a tir lui tlat a. Chuvang chuan tir lui takah chuan a ni leh engtin nge Israel mipuiten min lo zawh in engtin nge hnenah i nihna ka sawi ang. Pathian chuan ti a ti. Awma, inthlahtute Pathian, awma ka ni ti mai ang che. He ni hian tun hmain an hnenah ka la inpuang ngai lo. Awma ka ni ti mai rawh, a ti a ni. Vawiin ni lama awma leh awmi chu kan ngaithla tawh a. Ka duh em em mai chuan invan min nge maw Pathian khan awma ka ni a ti kan tih chuan thil dang a lo ni lo. Awm lo na hmunah hruai leh dawn ata chu awm ah lo lang dawn a ni. Hallelujah! An mah tuipui sen an awm ta a, mihring chakna hmangin dah an zawh rual a ni lo va, hleuh kai rual pawh a ni hek lo. A phuai pang lian a tiat dawn a zawr chiam a, a tual tual a vai zo a, han kal tan phei han kal atan ah phei chuan maw kha tuipui sen kha dai ngaihna a awm lo. Mahse, kawng awm tawh lo ti lo. Kawng awm tawh lohna hmunah khan awm a kha kawngah lo chang ta a ni. Hallelujah! Thlaler an thleng a, thlaler a ei tur awm tawh lo va, ei tur awm tawh lohna hmunah awm a bawk kha hmanah a lo chang leh ta a ni chu. Hallelujah! Aw kan Pathian hi awm a va ni chiang teh lul em! Chuan awm a hi nang leh kei min enkawltu leh min hruai chhuaktu a ni tak avangin chu chuan mi a venhim tawh chuan engmah khawvelah hian ringtuten kan lo tla cham tawh ngai lo. Pawisa kan nei reng e ka tih na a ni lo. Nei lo na hmunah pawh hian mi hausa ber aiin kan hlim zawk a ni. Hallelujah! Hei zawk a hi ringtu nun pawimawh em em tih chu lo ni le. Ani chuan lo bet eng tuk hmun a tui bawk tir thin a, chawhna tui kamah te mi hruai thin. Beram te ram ten an duh ber chu a lo bet a ni, an chawk a ni. Ringtute kan mamawh ber chu kan thlarau nun kawnga kan chaw tha ber chu hrehawmna leh tuarna te hi a ni. Kawngma pet pet a ringtu tan a chaw a awm. Mawi ka ti em em chu Thuthung pawn Filistia ram atanga Israel ram an phur luh dawn kha Thuthung bawm zawntu te kha engtin nge an kal an pai an pai thin tih kha a mawi ka ti khawp mai a. Min Pathian chu a phur tak tak hi chuan maw kawngma pet petah hian chawl a awm lo va, an pai an pai thin a, hrehawmna hmuna, tihduhdahna hmuna, tuarna hmuna an nun hi leh sawn in awm thin a, mahse chumi hmun chu an tan a hlo bet ka tha lo ni thin a ni. Hallelujah! Hlo bet awmna hmun hi chutiang chu lo ni. Tunah pawh hian i nawi loh chuan kawngthlang fai deuhah hian mai an va duh ngawt teh. A to cha to ve hram ang. Mahse la chhuah thei ngai lo. Fe deuh a rawn thang ve a, a rawn en zui. Engatinge thla kan thlakna tanah hian ei tur hmun te, hmun chawp tak tak kan thlan thin kan tih chuan, chung hmunah chuan thlai ten an ngeih thin, an tan a vai tam in chau bang hian unautu tak ringtute kan nun kawngah hian maw kawngma pek pek chawimawina tlak a ringawt chuan kan tan chawm lo. Min han fak a kan lawm em em a zo der khawro nai kum zui nghal chiah. Mahse Tuarna ve thung erawh chuan maw nuho te in thiam khawp mai ka tia, an rawn tuar a tuar mai an nunah Lalpan nan thawk an chap ker ker an chap ker ker a mahse thil tha tak an chap chhuak leh thin a ni. Ak deuh a ni aw, chu chu a ni tlat. Chuvangin hlawbet hi ringtu tana Thlarau nun kawngah chuan kan tan chawmna hmun a nih avangin chumi nun pal tlang lo ringtu nun hi chu a hman tlak ngai lo. Solomon-a temple dinna tur atanah khan tlangsang tak tak a mi sidar thing te kha engvangin nge Solomon-a khan a tih kher kher? Phaizawla phairuamah te thingzai aia mam tha leh dil tha tak tak a tam teh lawn nen. Engati nge Lebanon tlang a mi kher kher kha thing kha Solomon-a temple sakna atan a lak kan tih chuan Phaizawl thing chu maw thli in a chem ve ngai lo a an ti, a ngil lutuk a tlo lo. Mahse tlang a mi ve thawm erawh chu an tet te atanga chhimthli a hma thlir a, a suk a suk ang mai thin nia. Chuvang chuan maw a chhuk a chho a thin a nuah chem a, a nuai thin a, a ti ti hian a her a, han zai mahse a tlo em em a ni. Unautu, hriawmna kaltlang na hnuaia ringtu nun, Kraws kawnga ringtu nun, chumi kawnga kaltlang zawk tawh te nun reng reng chu an nun a fei a, an nun a tlawm a, chhiat zawng zawng na chhiat zawng lo a, hriawm an tan hriawm an tling zawng lo a, hriawmna leh manganna hmun pawh van nuam a lo ni zo thei lo ni. Chaw chu kan chawmna atan Lalpan min thlansak a ni. Sawi thin a. Ka duh em mai ni, am te kan upa a min ti sawi lo tai la, Doctor a pu ka sawi thin kha ka duh em mai kan sawi leh thei ang. Doctor a kham tu ania, police ania, am vengah Home Minister a lo kal dawn a, Home Minister hmuak turin police ho an rawn buatsaih a, tah chuan an lo intlar ta a, Home Minister a lo kal anga tih hian stage ah lawn a thu a sawi ang. Chu chuan program a ni. Tah chuan Home Minister chu a rawn kal ta a. Ania lo kal lo thlen hma lawk khan tawtawrawt pu kan upa a tawtawrawt ham turah khan a thianpa in fiam chhan tak a thianpa kan hmarcha pai khat zet a lo tak sak a. A ni ka si lo le. Tah chuan minister chu a rawn thleng ta a, a thiante nen chuan tawtawrawt chuan an hmuam ta a, thian dang te chuan an ham a, nia thak ti lutuk a ham thei lo va, a ham lo chi bawk si lo va, mittui tla sawi sawi a ham kha a thinur lutuk hi i va han chak dawn lo heti mai mem in ti mual pho chu le tiang thu bala khan khawp kha a ngaihtuah rang tawh mai. Mahse minister rawn kal tlang ta a stage ah lawr a thu a rawn sawi a, Khuallian a function hrang hrang a vawi tak tak khuallian in ka awm tawh. Vawiin ni ang reng reng tawh tawh a tham a midum leng kha ka ram ta lo. Vawiin ni ang reng reng tawh tawh a tham a midum leng kha ka lam lo. Kha pa khan min chawi mai chuvangin vawiinah hian ka promote duh a ni a ti a, a thiante ai na khai sang daih mai hi. Thubala chu khawih lamah Thubala ka ni tawh lo, lawm thusawi a ngai tawh. Unautu, ringtun kawngah hian maw kan thlan lo cross kawng ngei hi kan ringnun vui lian nan lo put min pek a hun thin a, keini chuvang chu awm lo se kan tih hi awm lo se kan ti apiang hi lo pan awm se a ti. Engvang nge kan ringnun hian thleng duh a mamawh tak a ni. Mi lo hrethiam ta sela, mi tlanpui nen kan tlai a kan ti tih zauh a rei lo te. Engvang nge hetiang taka kohhran a boruak siamtu leh mihlim a Lalpan siam tih hi ka ngaihtuah a. Thil dang niin ka hre lo. Hlawm pek hmanah hian Lalpan a nghawng pek in ka ti a ni. Tiang thawk awm rawh se. A chunga thil thleng te a tawrh thin te hi chhungkua mite hlim taka Lalpa fak an duh lai pawha a changa mittui tlakna ram in a ruai thin te hi Lehlamah chuan Pathian ka chu teh danah chuan hetiang ni sila lak reng tho a ti mai thei. Mahse maw, Lalpa Muhriatu danah chuan eng anga pawi chhung ka lamah harsat leh hma an lo thlen mahse ka Pathian i fak lo thei ka ni lo, kei ta hi chhung ka tan a ni chak a ka tan lo chu nei thing a ni ang tih hi a lo piang chhuak zawk a ni. Hallelujah! Hallelujah! I chhungkua I pasal zu rui kha nang i lo rui khalh leh zel chuan buaina ta bawl lutuk dawn. Fate zu rui kha lo rui khalh a lo thlen hma hman an hma tur kan lo ngaihtuah sa a, an lo thleng a nia rui a kei nia an rui kha boruak kan lo rui ve bawk a, kan an inchhang tak tak chu in ngei ngei na awm thin lo a ni. Chuvang chuan engah harsatna pawh lo thleng mahse, chutiang thil i dai dan lo pan leh a piang che kha i hringnun khan vui liam tuam a maw a, kheng bet tuam a maw avangin i chaw tak a lalpan a pe che a ni kha. Kha hmunah khan lalpan thil riat tir tur tur che a nei a, i nun promote a duh a, thil thar pek tur che a nei avangin lak let leh tur lalpan i nunah hian engvangin nge thil lak let phawt kan tih chuan Pek ber tur chu nei avanga a hmasa a ni tih hi kan zir chhuah a ngai a ni. Lo kan hring tuk hmun a timi pawh a tir thin a. Chu mi hmun chu min a hriat chian chuan chawlhna tui kam a lo ni thin a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chutiang hun chu Lalpan min hriat chian tir min dai kal min kal tan tir tawh hnuah chuan chawlhna tui kam a lo ni zo ta. Sangha zakua leh aw sang sangha zakua leh sawmpua leh pakhat kum dawr vel kha rawlthar dinhmun kan pawh chho vel lai nia China ramah naupang te mission field ah ka kal a tah chuan tunlai tawng kan first love kan tih ang chi hi kan chhar ve a Tah chuan chuta kan thawkpui ila ni pawh naupang ten a thawk ve khawp a. Mahse keirawn lai in ngaisawm na nana kan inhnaih ngam berah mit hi a ni mai. Inmelh leh ralh thin a, bak a sawi ngam hek lo le. Vawikhat chu kan director in kan awmna khua atangin thingtlang lamah min sawn a. Tah chuan ka thawmhnaw ka bungrua min thiarpui turin khang nula ho a biak pawh ka biak ngam chawk. Hmeltha ka tih ruh a ni pawn hmeltha min tih ve tho. Khang ho ka ka bungrua min thiarpui turin kan director min tir a, a fapa te en panga ka nia, hmeichhia pahnih an nia, hmeichhe pahnih an ni, mipa pathum kan nia. Chuan kar kha ngawpui a nia, chumi kawngah chuan kan kal a. April thla bawr vel kha nia cho haw hun kha nia. Chumi ngawpui kan kal lai tak chuan thli nen ruah nen chet nen a rawn bei ta lo mawle. Ngawpui kar a nia chet a tla duh em em mai a. Chet a rawn tla a, kan nula hruai ho khan an hlau a, ka kiangah kal sia Ka melh ngam chawk a tih kha. Mahse cake a rawn tlak kha a rawn tlak khan a hlau lutuk oi ka hlau em sia ti ber pawm thin a a lo nuam ve em. Ka duh dan chuan kawng a tuan hian ka nei se ti a nia. Ka duai la ta tlem mah mah ni lo mai. A chhan chu maw lo tlak piangin min pawm a, a tla sawi theih lo. A tla lo vel a, a la leh zel si a. Chuvang chuan hla man lo khan tla reng mai se, min pawm reng mai se tih ka duh a. Chuta ka hmuh chhuah chu maw hrehawmna te, tuarna te, kan chan lo khan a thil lo thleng thin te he ringtute kan nunah Lalpa min hnaihtirtu, amah nena min inpawmchilhtirtu a lo ni thin tih hi chumi hmunah chuan Lalpan te sawiin in pe tlat a ni. Hallelujah! Unau duh tak, i ringnun zawh laia harsat nih tawh, i beidawnpui tawh tih a inei hian lo va, chin fel leh inei hian tawh lo an pawh khan maw? Beidawngin i lo chau mai thin em? Lalpa langin a lo ti tau mai thin em? Ti tau mai thin suh, lo ti tau mai suh, lo beidawng mai suh. Lalpa hian hun a nei a, amah chet hun hma chuan maw? He hmeichhia mihring ngaihtuahna lo tawng ve thin mahse hmeichhia nang i lo hriat sak tur a awm lo ve a nu pawh ti mai kha. Kan mihring hmeichhia na i lo hmanhmawh thin, a lo ref rem a lo ruat zung zung thin a, Pathian a lo dai khalh thin a. Chuan nang hmeichhia mi lo hriat sak tur nge awm a ti a, kan Pathian hian hun a neih tak avangin a hun a lo thlen tik nia chuan an mamawh harsatna kha Lalpan a chim fel sak a, ropui ka ti em em chu. A mite na thu kan awi chuan lei a kan lei do pawh hi kan lei do ni tawh lo Lalpa in do na Lalpan la lut a ni. Hallelujah! Lalpa in do na lo ni tawh chinah chuan hnehna chu Lalpa ta lo ni ngei ngei thin a lo ni. Chuvangin chawngna tui kam ah min hruai a, lo bet ringtu hmana te mi hruai thin a, chawlhna tui kam ah te mi hruai thin tih hi ringtu nun kawngah mi nata kan dai tawh chinah chuan hrehawm hi hrehawm a tling zo tawh lo. Kan nunna mi siam that thin a, tisa mite chuan mahni that thatin an tha a, mahni fel felin an fel a, Lalpa mite ve thawk erawh chu mahni fel felin kan fel lo. Lalpa in kan nun min vawn tlat avangin kan nunna hi kan insiam tha a ni lo va, siam tha turin amah kan hnenah a awm a ni. Kan thil tawn te reng reng kan nuna min siam thatna atan min pek vek a lo ni. Tunlai chu current thawk hei kan thlen inah pawh current thawk kan aia a sen vet vet mai a, naupang kum thum mi pawh vel tan chuan khawih chak awm tak a ni thin. Sen vet vet mai a. Mahse chutiang rual ber pha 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 in nei chuan kan inang cho. Bawihte khawih suh khawih suh i tih chuan khawih zak telh telh ang. A chhan chu mihring hi chuma ti suh tih piang tih chak kan nia. Khawih suh i tih chuan khawih chak telh telh ang a, chuvan khawih a chak viau tih hian chuan a kut khat ah hian va man sak la, va khawih tir la. A ti ang a, Bawihte khawi leh rawh ti la, ai ka ti ang. Engvang nge kan tih chuan a khawi leh chuan kha khan a kang leh dawn tih a nia a, chu chuan a sim tir a ni. Nang leh kei ngei pawh hi mihring kan nihna zawnah kan fel tlang reng bik lo va, kan dik tlang reng bik lo. Mahse, a duh lo zawng ang ke kan lo pen hian min kang tu awm a, min siam tha tu awm a, min kup tu awm tlat a. A duh lo zawng ke kan pen leh chuan a ai tuan lo zel a, a ai an zawngin min vuang tih hriatna hian ringtu min ti thianghlim thin a ni. Hallelujah! Mahni kan insiam lo va, amah zawngin min siam tha tu a lo ni tih a lo ni ta a ni. Ani thianin ka ruam zawm aia thil tha lo eng ka hlau lo ang. Nang ka hnenah i awm si a, va pawimawh em ti rawh u. Pathian kan nen awm a ni tih hi fiah kan duh teh lul em. Engvang mah hian kan Pathian hian ka kalsan lo ang chauh a, thlah pawh ka thlah tham lo ang chauh min ti tlat a ni. Min kalsan tawh lo tuin kan Pathian hian thisen in mi a sai tawh. Hallelujah! He thu ka ngaihtuah piang hian hmun rangthia lam tan reng reng nei lo leh hmangaihtu nei lo na hmuna nun saruak awmna hmunah pawh ka thla muang thin. Engvangin maw? Lal. Lalpan min enkawl thin tih ka hriatna hian min ti thlamuang thin a ni. Thil a limkaw ruam zawm a ina thil tha lo reng in ka hlau lovang engvangin nang ka hnenah i awm si a. Thutlung i awm lai chuan Pathianin mi himna hnenah a awm lo. Van ah a awm a, van atanga zuk enkawl a, a pawl a, a kalsan leh thin a. Mahse chu thutlung chu tha ti lo avangin thutlung thar a hawng ta a. Thisen thutlung tharah chuan van atang ni tawh lovin ringtute chhungah mah lo chang a, ringtute chhung atang lang leh keiin min enkawl a, kan lang fia sin aw. Lalpai kan chhunga awm a keini kan tih zawng khi aman chhunga a kawl a ni. Hallelujah. Lalpa min hin nun kan inthleng a ni ber mai. Keini a Lalpa cheng a, keimahni kan tih chin zawng khi Lalpa aman chhunga a kawl a. In thin awi tuna Krista Pathian a chu Pathian ah chuan thu ruk in awm a ni a. Engvang nge kan nuna thu ruk kan tih chuan Khawvela kan awm chhung hian natna te avanga kan taksa tih hlawm a lo ni a, kan sarna na hik pawhin kan taksa lo ei te leh thei hunah pawh khat daih a sar hun kan lo tawng a ni pawh a, chutiang a sar hun thei lo turin kan nun leh a vang chhunga thawk ru a ni. Hallelujah! Chu nun thaw ru chu ringtuten kan chang a, awmzia berah chuan Pathian nun hi keiniah a awm a, Pathian khi keiniah a awm a, Keini kan tih ama ang chhunga kan awm ve thung, nun kan inthleng a ni ber mai. Peter hmeithai pakhat ramvaka min chawtui tak tak, satui tak tak a nei lai leina tur a nei ve lo. Mahse, a ramvaka mau tuai a val a teuh mai a, mau tuai a rawn hawn kha mau tuai kha a baih a, a tlak a, a kang bawk a. An ei tak tak mai chu a puar lutuk nuam heti lutuk a lawm lutuk hi a inchhung a en a, a chhuat kha dap a nia, a bang kha dap a nia, a chung pawh dap a nia. Mau tuai ei a puar bawk sia lawm lutuk khan aw Mava Mava ka tan i chuan i van tha ve lul em, i chhungah pawh ka chhungah i awm a ni. Chhunga mau tuai awm a, mau in chhunga awm bawk a, a va thlamuan thlak em tih a u. Lal Isua Krista hi kan chhunga awm a, Pathian ah chhung nun hi keini kan luah zui bawk a, kan in pa fa thiang asin. Chu ngei chuan in pa ban a kalsan lawng cho a, thla pawh thlah tham lawng cho min tih tlat avangin Pu Sangpela khan Champhai nu ho zawhna a zawt a, nu in a fa a fatir a hriat reng lohna turin a theihnghilh theih em ni tia Bible changin a sawi a. Bible in theihnghilh thei e tih chu tih a sawi kha Champhai nu ho a zawt a. A ni leh nu ho in fatir in bil a rah chu in hriat reng lohna turin theihnghilh thei em? A ti a zawt a nu ho khan a a theihnghilh theih dawn em ni? Mahni fatir te mahni rilru ah te ngei chu an ti a. Pu Sangvela chuan a Bible chuan ei theihnghilh thei e ti a ni a ti a. Nu ho khan a ka awrh chiah lo Bible thu mahni sela kan theihnghilh theih lo vang a an ti a ti a. Pu Sangvela dang duh bik hek lo le. A ni leh nau te in pek lai takin in puan fen tlat a sela engzawng ngei chuang a ti. Thlan tur hi tawh lo. Vawi thla deuh kha ni tawh. A tehkhin a tehkhin a chhan chu hei a ni a, khawvel mihring inkar hmangaihna sang ber chu nufa hmangaihna hi a ni. Nufa hmangaihna sang ber a invangin maw thikna awm miah lo hmangaihna chu nufa inkarah hian a ni. Nupa inkarah chuan thikna a awm a, unau inkarah pawh khi nia chan a that chuan thikna a awm a, nufa inkarah chuan maw a nu hian kut kawh pawh ni mahsela a fapa doctor a zir dawn phawt chuan a pawi ti lo. Chutiang khaw hmangaihna sang chu a ni. Mahse Bible chuan chutianga khaw hmangaihna sang nu pawh chuan a fate a lo theihnghilh a ni thei e. Nimahsela kei erawh chuan Aw Israel, ka theihnghilh ngai lo che a, ente ka kut phak a zia che hi a ti tlat a ni. Hallelujah! Chuvangin Lalpan min theihnghilh ngai loh avangin thil a lung ka ruam zawm aia thil tha lo reng ka hlau lo vang. Nang ka nen i awm si a, i kal tur leh tir mi thlamuan thin a ni, a ti a ni. Mizo tute min pawh hma hian lo khan an buatsaih thin a, ninga lo check mai hlauh em aw. Mi do tu te min hmuah hian ka hma tawh khan i buatsaih thin a, ka lui riak i thih tawh a, hei chu kan sawi tlang tawh ang. Mi do tu te hma hian ka hma min hmuah ka hma tawh khan i buatsaih thin a, ka lui riak i thih tawh a, ka hnungah hian liam a reng a ti a. Mi lo pawm tlat chuan a tirin mite hrethiam lo na chan ram i do thin mahse, keimah ngei pawhin a kha tawng thin chu. Min do min sawisel tute hi Lalpan dawhsan a min dintir nia chuan kan kam chhuak zang tute Lalpan siam thin a ni. Hallelujah! Lo kal a kan fapa tan min rawn tawngtai sak rawh, lo kal a kan chhungkaw buaina min rawn pui rawh tiin mi dotute min hmuah hian ringtute chu Lalpan dawhkan a siam sak thin a ni. Kan chunga Lalpa lawma Lalpan min kal tam phawt chuan leh ngei hian ama mite chu Lalpan a chawi thin a ni. Lalpa chawi te reng reng hi khawvelah mawi lo ram ngai lo. Chu chu Pathian thu a ni tlat a ni. Kan nauah hian a liam reng a tih hei ka ring a mai. Mihringah hian boruak kan nei a, he kan boruakah hian khawvel thil a khat liam thei lo reng reng a, duam hian chin lem a nei lo va, sum pawhin chin lem a nei lo va, nula tlangval te pawh chu tho. He nu hi chu nei ila khawvelah hian engmah ka ngai tawh lo vang. Building hi nei fe ila engmah ka mamawh tawh lo vang ti te hian vawi tam vawi duai lo an lo nei fuh tawh. Mahse, thani khat te chi hlimna pe mahna tumah in hawt a kan nei ngawt lo. Room hmunah leng lang chuan ka duat ngawt ang che tih a innei vek an ni. Mahse, thani thlanga lo liam a, bawm ruak a lo awm tho tho. Chu no ruak chu a luahtu Kristan a luah lo chuan a khat thei tlat lo. Engvangin chhungkua ke chianin then an lo tam em em kan tih chuan a luahtu Lalpan a luah loh hian he no hi a lo khat thei lo va, khawvel lam a lo kha vel a harsatna lo thleng thin a lo ni. Chuvangin thenkhat te no hi chu liam tur a nia, mahse liam tur chuan a khah ngai a, phai fe fe tam ve ngawt in ka ring a. An inteh tai na thenkhat no hi chu a a mawm dak velah hian awm lo ang chawp mai thei a. Mahse Samziak tuarah chuan ka Noah hian a liam reng a ti a, engvang nge Noah liam reng kan tih chuan a mamawh ber Lalpa a ni a, nitin a nunin a tan thin chu Lalpa a ni tan avangin Pathian thu chu ngaiawh a ni lo a, thang thin a ni. Hallelujah! Lalpa chu thang thin a, Pathian thu chu thang thin a, chinung chu thang thin a lo ni. Chu lo chhan ve leh a khat a duh tawk lo, a lo liam thin a. A khat thia changtu tan a lo ni a, a liam hi midang tan malsawmna a lo ni thin a lo ni. A duh tawk mai ang. Chuan chutiang mite ring turin kawngah ke lo pen a zawnah chuan Mathei lovin Lalpa thatna leh ngil nei dahin an dam chhawng zawng a zui thin a ni. Hei tawnah kan hmang ang. Keimahni fel nei Lalpa kan zui ang a ti lo va. Unau dawtah Lalpa thatna te, Lalpa hausakna te, Lalpa ngil neihna te ina a la zui lo che nih chuan tisa khawng tisa mi kan la ni tihna a ni. Thlarau mite leh thuarawh chu Lalpa thatna leh ngil neihna in a zui thin a, chu chuan nun vawngtu a lo ni thin. Nitin Lalpa thatzia hi temchhin ve teh leh mutia temchhin ve turin mite duhsakna a van a lo tem tawh avangin mite hma temchhin ve turin mite a duhsak thin a lo ni. Chu chuan mite an lo hmu a, chu mite thil tihah chuan Pathian biak tlak a nih zia miten an lo hmu a, an Pathian biak ven chak a, pianthar ven chak a, ringtu nih ve an lo chak thin a ni. Lalpa min veng tuan ni kan chhang bawk ang. A thu kan sawi te Pathian in kan zat ang kan lo min siam chak ṭhin bawk se. Amen. Amen.